Hello, in lo dam tlang em ka channel lo clear tu te tan he Christmas eng cheimawi em mai eng thalutuk mai video tlem karon la chu he I ko chung veng pakhat chawan chei ang khan ya mo chu tiang be se angin anal viau poni lo mai thema se he amuna chuan mitte tlein moi kan ti ve em ma chu tlem azong karon la in lo clear ve tho donya Christmas te lim deuh in hmang vek donya ado ma ki kala hin kan la ki kala kin ngạc nhiên mà mình thì thực hiện anh chạy môi mi cần dấu cầu khi coi lại khi cần la vì riêng nhìn vào mà thì thực nên là pin vào mà đấy chứ anh chạy mi dạo là nuông hết thì về em anh khi về thì kịch tắc nuông thì thực tế nên là pin em mà nam tức mà nam tức mà Mama, aja do ma. Kita ke bak kan ichak le. Aku zang khong bak. Miriam ni na mit ve tak le. Khoi chatta no ke. De. Na pe. Khoi cha tak. Oh. Kik. Ti hian an chaina sign amoi hlom em a ti hian thingkung te an han ti eng khat vaka ti hianin mitte atlein moi kan ti ve em ani chu video te kalak ho hi han YouTube da chat kadu box ya chu te kalak ang khanin kan da kha copyright kha lo tlat me chu hemi la he an lo player chu copyright wangin kan upload zuai to nine chu ka delete le a ti hianin atharin kan voice nen kan edit thale a chu ti hianin tongkam thiam lo chungin soi aron ngai te tlat me te video re chura handa kha chu mu te po lelama lo nuam ve lo thea chuwang chanin ti hianin kadu du ron soi in ti hianin video an tinuam tu a te po kan ti me yang chu ti hianin kadu du karon soi ta me don ani lo clear sak je la ti hianin comment le hinglawa te po khanin thuron thojok te po lo pe tu te in omani chuan katan chuan alom em zel mai don ani chanem te hanin an chei moi chunga hianin kan han lu ta nuam reu le tu ka moi reu boksa chan te hian so englo thingkung apolo tangyan te hanin vur lem te an han single pol tang vur lem te an han tlak tir ve
chapamo te hianin kan omna state a he chan vur te hi kan dong khat la tuka tla khat la tuka tla lo ang vel ani kan omna bi ka tak he chuanin alum mo mun danga chan state danga te chan antirnan Indianapolis anga te le state danga te chanin vur atla ma ta pa chan vot ma lu tuk I khowo chungun thlasik hun chungi array so ma a chu te hianin inge mun danga state danga te chuanin tunang huna te chuan avutlu tuk he athan te po chun thok theilo po in anom to me the ni wur tam lu tuk wang le tiang khowo lu tuk wang tempo te po in mo masala kan omna he chuanin ti hianin anom lu tuka nge wur te po tham lowa wur te po hi te Mizoram kan omlai chuanin enge kan lo samjong kan ngai sang te men kan lo war ngai sang te nelawin kan lo war mo ka kan yama se atam na tak tak hanam chanin hanin oma nge fulaya ra sur tam lu tuk nin om angvel khanya chum nge engkim he lo na setla tuk cham mishing chu nge nin chin ne chin nei kha kan ya tiang vel khan mo chunya he kenilwa cham vur lem an han sur tira he po hi an han tia alem an han tlak ti ringot po hi nge kan ngai hluin nuam kha kan ti vere ulutuk ani chu nge ma se atam deuh kha chan han tlata se che kan ni nga nge po na han chawel te po boi thla kan ti nin om kha kan ti em don ani chemu ma se ti alem an han tlak ti hen nam ver ulutuk ni che he kan pa po video te min lo la ka ti hen video te lo via dan an now nen chanin ke po video la ka hara tuna ka video la te po hi nge camera ka kan te po achen sa en po ashe lek me thema sem lo she thiam theu don nya kati to kamo sei tur vak ka shelawa tianin enge alonga video engma thomam lowa handa top ko chuanin enge en te po kha anwam lo thaya chuwang chanin chongkam thiam lo viau maila ti hianin ti angkhanin du kha karon saya chang la thilam je te khanin ma Christmas te lo clear tu te inamani chuan Christmas te po limle lom takin thleng theu tur le mang theu turin du sakna te po kan hlan bok chu ani he tuna helai an cheina te phei chu he ammo tapamo te video mai alak he phone atanga en ai to pe chan ataka chan mit atlein anwang ve zo kan chu he kan kal na hi nge veng pakhat kan thian te an veng pakhat lek kha an chei khania enge hemi adan tha anga an cheina ang top kha chu awani lo an veng chunga an chei ve ni chu veng chunga chei mai po ni se moi to pa enge poisa choi ngai lo ba free nya poisa choi na pe chuanin enge a chikim lu tu ka nge choi tu te limna enge inti limna sang te po ka chikim ta pani chemo ma se ticket man te po to ba ka naw nin chuanin aboi thlaga mun la deuh hlek te an ni awangin khopui chung anga tak te an ni awang khanin ke ni chu ti hanin kan thian te damlo kan leng kha kami kan holama khanin anin bulte an ni awang khanin kan han kal velok anya chu nge zan chu ti hianin poisa te po ticket man te po ngai lo chi kha free ani awang khanin alo moi bok ne mo nam ve to pani chu midang te po an kama se he kan kal he darat nulamani to wangin mi chu telut tu kan ron om lawa ma se midang chon om tho nain kan tilang lo ni chu mo kha kanya kan chung ko big te kan lo langa kan pa pon te hian no amati kan zawai nam kan te wur lem noya kan pa po anin lamoi ve de ani melamo
chuan ka channel te lo thlir sak zel don nia hei kan nu fa po tian kan kala pa ber min lo la chara nuam ve khop mai free ya hetia en thei chu thala matlama cham tia free ya en thei le in bulte ani awang khanin anuam ve mo chu ti hian video kan lo da ve ni kan lo me